Itadori chuan konga chuan mishing lo buai nei nuai kharstena an lo ei mek chu hmuwa chu mi puita chu puidu viau ma se an tam em awang chuan a pui vek theidon lo ti chu a hre thiama ma se thangloka chuan inumaki chu lo om rangin ani chuan a kalna lama kal mai tur chuan atia chu mi puita chu lo buai pui don ani Itadori kaliam hnu chuan inumaki chuan ko thlera khars le mi pui zong the chu tuma chelo tur chuan atia Itadori lo thleng thachia choso ina hmu che chuan alo meng thi hmal khopa a chan po au nau pa te an tha sak to ni kha choso hian athisen mang hian manrua du siam theya tuna po hian thalmu anga siamin Itadori chu alo kap ngalani Itadori chuan chunga lo ka na chu dang theima se na chu ti ve khopa a hnuwa choso chuan laser ang tak chuan Itadori chu rin hlumatuma Itadori chuan nei chilin ani chu han hnek waka choso chuan Itadori hne na chuan kau nau pa I tha tak te khan engen soina hnung ber ti ina zota Itadori chuan engman soilo ma se an trapani a han ti che chu ama ai dei chuan a thin rima au nau pa te chu angai to zui ngal in u hian enge ka ti sak thei chu ti pa in thi sen tam tak chu aron ti chuaka chu thil siam chu azo ma chuan Itadori chuan avoti buaya choso chuan thi sen mang chuan silai mu ang tak siamin Itadori chu akap zuya chunga ka na te chu ani chuan ala le zela Itadori chu aw manem vakin an hnung lama chuan aleng pheidora Itadori chuan an nei chil lo chuan choso chuan osam takin a that don ti chu a hre thiama ani chu sang taka chuan a zuanga alo tlak level le chuan choso chuan a kap ngala he alo ka na hi a hriam em awang chuan kutlonga lo dang ngot chi chu ani lowa chu wangin Itadori chuan chu alo ka na chu a bum phei zela choso chu nei chila hnek po patumani Itadori chuan aduang chuan a nei thei nge ya ma se choso chuan chu lo hre thiamin Itadori chu a hnung lama tang chuan a kapa choso chuan a ke a chuan a vitzuya Itadori chuan chu a veitlang puya ni ma se la choso chu ain siam rem thiam em awang chuan Itadori chu atwar tu jok chu ani zela mechamaru chu aron tong chuak le a Itadori hne na chuan a chan chin chu a zota ani chuan choso blood manipulation chu a beimek ti chu a lo hre thei ngala mechamaru chuan choso chu a hre chiang viawa ma se chu ti rual ero chuan a chak lo na lai tak chu a hre thei bik lawa a chan chu ani hi nei chila le a hla om dana in angrenga ti ni mechamaru chuan Itadori chu bathroom a kal turin ati a bak chu nakina kan soile doni ati ni angai dan hi adikani chuan chutlai hmuna chuan Itadori chu za a somthum dam kho chhuwa theina chansa nei ni Itadori chu chunglama chuan arinak naka mechamaru chuan choso chu soi elin iunau pa te ang che ni engma ini lo a han ti vela bathroom a chuan Itadori chuan tui her ho na te chu ati chia a tui chu aputir char ani choso chuan mechamaru chu ati chenghal boka Itadori chuan a hnung lama tang chuan alo hneka choso chuan ka ngal tum ma se athi sen hlom te chu tui chuan ati zobral veka mechamaru chuan choso in tui omna chuan manro hriam tak asiam thei chu ring lawa ani chuan alo ring dik chia reng ani mase ani chu kombata po alo duai lo khop mai experience nei tha ti taka Itadori chuan ani chu a khoi fu ve thei ta reng lawa Itadori chuan voi kha chu a khars power mangin chiang je chuan a peta ka chak to don ni hi ati mana mase choso chuan a korban lian tak tuina ti hu ve lo kar tang chuan Itadori chu alo kap tlang zota Itadori chuan a thian de chu ngai tua zuin he pa kuta thi thei hi kanilo gojo ka chan chuang nge yangai ani atia Itadori chuan choso chu a ha te chu alo petbal sak chu ni in choso po chuan voi thuma kap to chungpo a ala ding thei chu makati khopa choso chuan akut chu thisen chuan a luanga hei hi chang thatak ni in silai mu po ina akatlang zo lo ani chu tui po hian ati zobral ve theilawa anni pani chu anin sual le ngal chara choso chuan Itadori chu titlu in vilu matuma ma se chu thil siam chu reilo te ya a zobral le ngala anin sual le fe hnu chuan Itadori chuan liam chu anei bel zela choso ero chu ala himpial thunga Itadori chuan an hnung lama chuan a han tlo phei ve ora chuta chans thalu tuk tak mai chu nei in ani chuan la chu tum lo bur anaka tak chuan Itadori chuan a han hnek saka choso chu engtin ma chuan lo om lawa chuta Itadori dara chuan a han sa sak pop mai ni kha choso chuan Itadori chu hnunglama chuan a hnek phei zuya abana siam ang che chu anaka chuan lo siamin Itadori in a khars power ne na a hnek po khan ana zo lawani choso chuan Itadori chu a that talawa Itadori chu che thei om to lovin
mithi ang chia chu ani to a aril ru chu lo boi deuh thutin ani chu auta che chul mai angai tu na chuan itadori le au nau pa pahnih ten en khan cholhui chuan lo kila itadori in thila bardon chia chuan ani chu lo har chuaka chutlai hmun chu a chua santa daya khatia mai mai bom chunga tang khan lung chuan hnoilama chuan a chila 1 2 3 thleng cars khan a soi zo man ani chuanin mai mai chu apuak dar vek don ani khatia hnoilama khan mai mai chu tharau tam tak chuan an lo bana then khat chuan an khoi fu man nge nge ma se 1 2 3 a chiar zo ma chuan mai mai chu a chok man zela anau chu pomin lungphe na chuan a biruk puya tharau ten an khoi fu wang khan aban veilama chuan hliam na tak chu tuara mai mai chuan chawak mang chuan bai atuma ma se cars chuan lo chin deuh makin chawak chu atipuak da deya mai mai chuan iwiu chu tarketa chuan hmang atuma katan thi huamang emti ina zota ani la chuan alo huam na samai iu chu ronding chuakin andu angche in car spot chuan alo chin le ngal maka ma se lunga deltir ma chuan mai chu hnunglama tanga lo kalin chu cars ban chu alo tan saka chu cars chu a intibo ngal dei le ngal iu po new shadow style simple domain mang chuan alo in veng ru ve char chu ni in chu cars chuan mai chu hnunglama tanga lo e atuma ma se an chawak chuan silai mu anga chaka lo thokin chu cars chu alo sutlanga anni pani chu domain na tang chuan an lo chuaka kenjaku chuan an ma chuan alo la phak ringa kha chu a chiat lo khop khamo alo tia nanabi maki le zein nau bito te chu anin zuya maki chuan min puidon lo ni chuan hola lawmu der meiro atia tupo abier ina ruya wanga maki in kharsa beilaya lo mu char wang khani pen ni khatan pen le chi chuan maki le nanami chu anding hal chata anma banatang chuan octopus pakhat chu lo daka putara chuan athil ti theina in dar thalangin alo chil ngala putar zurui pakhat ai po in muang dei lom le ati zuya ani chu che drang em wang chuan nanami le maki po chuan aron kal lai chuan hman lawa ani chuan mihring tam tak chu lo ein chung ru ro te chu alo phu chuaka ani chuan mahito le hanami hming chu lama chuta hanami chu athito ti chu a hre chuaka chuta ani chu pian phungpa ngai dik tak chu lo langa dagon ni in ani hi special grade thawani dagon chuan hnoilama tuitam tak chu alwan tira maki po tlem chuan a boi ve deu putara ero adar thalang hmang khan alo indang char chara nanami chuan chunglama umlai chu alo thi thla a chu vele maki chuan alo ve popa ma se chu alo etek na chu osam tak chuan alo danga putara chuan dar thalang chunga chuan lo khung le in nanami lama chuan a bor chawa nanami chuan chiang takin lo sat ma se special grade ani na osam tak chuan alo mana anni pathum chuan arwalin an eteka ma se the gor chu tui hmanga lo indangin chunglama chuan ani chu le ngala ma se arwal chuan no bito chu chunglama chuan alo ve rangin dagon chu hnoilama chuan a thon thale ngala dagon chu thinrimin che than tum viau ma se an putar ruya ber chuan kong engki ma chuan a khal zel boxi ani chuan dar thalanga te chuan khungin a hnek kele pop thrina dagon po chuan aning ve ta hle ni turani ani chuan a domain chu hmang ta topa chu vele anni pathum chu tuipui kam nuam taka chuan an lo oma hetlai mun hi mahito kenjaku le midang tenen nuam ti taka an lo omna mun khani anni chuan piran ha film vek mang chuan abaya putara ero in chu thil ero chu alo mu thei thung ani chu simple domain mang chuan alo in veng tel boka dagon chuan sangha rol le lian em mai chu atir chuaka anni chu maki le nanami lama chuan an tle phei ngala chuta nanami chu pakhat chuan lo se in adang tam tak chuan ani chu an lo bor ngala kan pu pon sangha chu lo dang char thei ma se dagon kutum ero adang thei bik lawa hnung lama chuan ani chu a leng phei deu pota a domain ani ve to miaw wangin dagon chuan kong engki ma chuan a chet khal ve to a maki chuan chaklo min tiamo ani chuan min zo fel hantum chin la alo tia dagon hnunga chuan tuipui chu alo in phu kang waka megumi chu a domain mang chuan alo lu chu ni in ani chuan maki chu curse weapon powerful mai kha alo pe a ani chuan megumi chu e tek ngala nunglama maki lo baina chu olsam taka lo dang atum ve rengota ama chu avir deu zek mai nuwa maki chuan ani chu nunglama chuan a voleng deu lopa ani chuan megumi chu abitum lia sangha shrolzet pani chu alama chuan atir phaya megumi chuan a domain hmang ve tho wangin thildanga chuanin aril ru chu ape theilawa ma se ahun taka
nanami chu ama chuan alo dinga ani chuan chung sang hrol takte chu bung hni bung thuma chuan alo chua megumi bula chuan I thei anga rei lo chelang che I hma a kading zel don nia ati boka kan pu chu alo inveng seng vek lo ni turani aban ding lam chu chana megumi chu ama ai sang domain a domain thowa alo lu awang chuanin dagon chuanin apus na hle a chu wangin nanami hne na chuan kote ro te ka siam theya chu mi mang chuan in chuak theyang ma se kan vai ero chuanin kan chuak thei lawang atia nanami chuan I thei anga rei lo chella a to bera ke heta hian kalo omange ati ve thunga nanami chuan putara le maki chuwa aw waka chu vele anni chuan dagon chu an tlan chia san ngala dagon po in a domain atanga tlan chuan tumti hre thiamin anni holam chu alo pan ve wata megumi chuan a domain mang chuan chulai hmun atanga chuan atur ko te reu te chu asiam ve ngal boka ma se an zuang chu ma chuan megumi domain atang chuan khovel pa ngai tangin toji chu dagon domain a chuan aron zuang luta angai na hrelo takin anni ho chuan toji chu an thlir deuh topa maki thilkeng lai chu ani chuan alo chu pui ngala maki ero chuan lo thla du mai lovin ani la chuan a phi deuh vak le ngal dagon chuan toji chu khars energy anei lo wang chuan chaklo riau tura angaya osam takin asanga pakhat mang chuan tha chu tuma toji chuan sangha chu alo vuak dar sak veka chu maila ni lo anom na tui chu ain then ngal phoka toji chuan dagon chu hnei chilin abeka chuan na takin a han veya dagon po tuya chuan a sot phei deuh ok oka toji chuan hnei chilin a the pharvel mai maya dagon chuan a domain mani se ti thei engma chu anei lawa chu kharsoi pon la chu a hmu chu amoti tur la in toji chuan a vei thiam boxi toji hiang klen pa ngai nei lo wang le sorcerer killer ani awangin a grade pa ngai takhi an tar lang lawa enggrade nge ani kan ring komena khan ilo soi ve mai mayang o dagon chuan toji chu sanghatam tak bor tirin aram salian tak te chuanin 80 ratum vela ani la chuan chung te chu enga te wakalo ngai lo ram salian deuh deuh pahni la chu a voi khat vuka an tlu zel le ngal dagon hi a domaina meu chuan nanami naobito le maki khan ngam lawin tlan chedan tumani kha toji ero chuan a du du dan chuan a hlap kwal vela maki pon khars energy nei lo chutiang taka mihring chak chu a voi khat muna ni wang chuan putara bula tunge ni chu a zot hiala toji chuan an khars weapon chu na tak tak chuan ain hru tira a pian zia chu tidang lam vekin zum tak le hriam taka chuan a chua dagon pon ka chaw don ani mo mihring khars energy pakhat ma nei lo le ngala ti in alana ve hle ti chu a hriata ani chu sang taka chuan a zuang ngala putara chuan chunglam atang chuan lo tlotla in alo tlalam chu toji chuan alo vitlang nga zota toji chuan voi hni khatwi mai chu du tok lawin rang tak takin aluwa chuan a chhunzuya chuta toji chuan dagon chu a vithlum ngai ni turani a domain po chu abo ngala nanami ta chuan tuna chuan dagon alien zok toji chu boipui turan nei le ta a tukvera tang chuan megumi chu aron thok chuaka a mela tang chuan makati khop ti chu a hriat theya amma chuan toji chu aloding ve ngal chunglama chuan jogo chu anbula chuan alo kal ve a dagon kudral ri ri chu alodom mana nanami chuan ani chu dagon aya chakjok ani ti lo hre ngalin a hu phurril to khop maya jogo chu ronding chuakin mit khap kar leka nanami ma chuan lodingin amai alna tak mai chuan a phua chutiang bokin maki po chu a phu al ve bok pu po chuan harang taka chet khaltum ma se gojo chuan alawa flame mang chuan killi tang chuan a phu ud le veka a pathum na chu atlule ta ati vele sukuna mel chu lo langa ani chuan itadori chu sukuna ku jungtang tuemo in ai tir ti chu a hre thiama itadori ku jungtang lo ai tir tu chu nanako le mimiko geto fanu te pahni kha an nia gojo po rang taka lo thleng ve ngalin ku jungtang chu engzat nge an ai tir azota anni la chuan kan hril bok lawang che an lo ti deuh maka gojo chuan thinrimin anni pahni po chu mai almang chuan a hal leta a itadori hi ataksa chakve to ema wangin sukuna ku jungtang pahni khatle ka ei chuanin sukuna chu aron nungzo to lawa ma se voi le khata tam taka ei ni chuan aron tho em em mang kenja ku in ati lai chu a hre chuaka ani chuan sukuna finger chu pakwa lai mai lo kola chu chu itadori hi ai tirvek donani a ku jungtang keng zongjong a pek zovek nu chuan jogo chuan sukuna in ku jungtang som panga lai anei to chu ringa nanako le mimiko kha an lo la thi reng reng lawa chuta sukuna chu lo hara jogo hne na chuan second khat che ka peng che kalson ngal ro atia
Jogo chu nana ko le mimi ko te bula chuan avading ve a hei mo sukuna chu gojo ai po hla om jok khongai na le za ngai na nei mi alo chu atia nana ko le mimi ko po hlolu tuka wangin chingam to lawin an lo tho shrok shroka sukuna chu an bula chuan kal hna in an lu dan hiam tur chuan atia jogo chip chu alo sang deuh nge ni engi mo hmu thei si lo chuan alo fik deuh hmoka aseni chu na ti om ang le vuiwai ang po chuan a om ngam lo engma soi lo chuan angoi to pa geto fanu ten he na chuan min bia kha in du thu in soi ni lom ni tuna kalo lang ta khi enge soi ula ti in a zota an hlau lu tu ka wang chuan engma chuan soi thangam lowa ma se tuna geto taksa hmang mek tu kenja ku chunga rawrel na dik tak pe tur chuan an tia ma se an soyang chuan sukuna chuan ati lo chiang te e mimi ko chu a that nga la nana ko chuan thinrim takin sukuna chu a phone chuan thalak saka thi tur chuan ati zuya ma se sukuna chuan ama chu a chan som hal veka jogo chu enge du azot vele a ma se jogo chuan sukuna in tu thuma alangai lo ti hriat chuan engma ka du lo ti in a changa ma se ku jung tang tam tak a pe ka wang chuan sukuna chuan jogo hne na chuan engom tal chu ka ti sak veng che pakhat tal chu soila atia jogo chu ronding hna in engemo tal mo aron tia